Pasalțha, Hrangkapa, Bung som thumna, ziak tu, AIDS lalom kima, thiar tu, si lal ngai zuali. Hrangkapa te thian thumpo, ram hnuaya zan li lai an ri anu chuan, an ma ni an chak tlang boka, dar zo khwa po chu an hnai to hle a. Buk kota chuan tuk chuan tur chu an riel shai shaya sai hlira chuan dar zo khwa hi lungpher penga tangson chak vakpa ngai taktan chuan chumakal zen zon ani e an ti a dar zo peng chu kan hmalok so ani to maya kan tluan chuan kan thleng har don hau lo mai ka ti a han ti chara sai hlira khwal jin sha chu Hrangkapa chuan chhor a in ti in sai hlira chuan ramchin te alo she hle mai chu a chuang hle a e khai chanpa sai hlira chu I kho hoi po alo zawin ramchin po ilo she hle tak mai ka ti I local ve du hlau chu kan van nei tak zetani nang ni local ve lo ula chuan kong po ka bo to hialin ani karin ni fak o deuh chuan alo ti ve boka sai hlira po chu alom ve hle a khai a chanpa chu wanga lom ka ron zui che kan Pasalțha hi ibo mayang ti ka hlau biao asin nui sun pa chuan a han ti a Hrangkapa chuan ka bo I hlau wang ani top lo kha keite chu bo ma ila poi I ti lo kha iran ngo zon du wanga min zui zok in I kha o alo ti fiama an nui zui hama tuk chuan chu jing taka barin dar zo kho lampan chuan an kalle tapar para dar zo kho kong peng an thlen chuan a hla to lo boka ti in an thu chola dar zo kong le lungpher kong chu zo ngun ti sha tak hian a bel hle nge a Hrangkapa tui pai chu an in khala sai hlir le ton loi chuan Hrangkapa tui pai na chu rem sia an ti hle maya Hrangkapa chuan a sakhi ka chu uluk takin alipa tui sawa a che a mul zong chu aziat fai har maya vai za shuin sakhi vun ngong lam le a ke malam pahni kolai chu tui put lo turin a chon phui tlata a phui lo lama chuan vai za shui a thil kwala nisa a ro chang atin a phawa tui avong dai rei ve bok nen Hrangkapa chuan aram chwa don chuan a keng ve ta zia a changkai pui hle nge ani an han thu ha dam ta boka an kal le ta a kong a fai in alo bel bok nen kal chu anwa man ti hle a chuk chowak kal tur om lo boka ruam rai da phi an luta a mun a phar tha in asa satlat du na o ngoi hi om fur mai boka kalkonga te chuan sakong kan na chu om thlo a chumi hmuna an kalpel chuan mual pakhat pan zong in kong chu akal chhole ta a chumi muala chuan chhuat chuan an hma a hian phul hmun hring dup mai lo om chu an hmunga la chumi lampan chuan kong chu an kal zela phul hmun chu an lut ta a nuaman ti hle maya thlifi ma tho heu bok nen an thu chol le ta a Hrangkapa chuan chu mun chu muto thlata in shiat na aneya amu manglama angai to chhuaka rengpui nen mi panau pangkaya an kalna phul kha ani ti a shiat chuan mak atiril ru hle maya rengpui chuan a thinlung chu aron lwa khat ta ngala angai hle maya rengpui ngot angai to lai chuan ton loi chuan adara aron beng thaka angai to narama chang chuan har zoka mishing chong thom chu a shengala an lampan a lo kalan ni ti po sia a reilote a chuan phul sir kong lang theila ya chuan mi panga inzui silai pu theu chu an muzui ta ngala Hrangkapa chuan ral an ni em lawang chu thatakin ilo dor phot te ang ati chuan an ni po chuan an local hnai to hle maya hlam som ni vela an ron hnai nu chuan ama shwai tu Hrangkapa te aya upazok mel pu an Pasalțha ber ni ngei tur chuan chante u khoilama changaron kal nge in ni le aron ti a Hrangkapa chuan
mau zol lama changa ron kal kan ni kapu sang lian na mutura ron kal kan ni ti in alo changa chupa chuan tunge ini le sang lian na chu kapu ani asin ti in aron zot let ngala Hrangkapa chuan makti deuh tak hian pu sang lian na chu ipu mo sang lian na fapano pang ber sang chewa chu chumi fapa Hrangkapa chu kani ti chuan a changa chupa chuan apate a ming le anaw Pasalçha ming thang Hrangkapa ming chu alo shena meu maya ani hi Hrangkama fapa sang puya an khwa in Pasalçha bera an nei ani sang puya chuan kanaw Hrangkapa mo ini kapa hi Hrangkama ani ti chuan alo chang thuaya an hlim dun le maya an unaw chuan in pan hnain an in kwa Hrangkapa chuan kapu in khwa akal turin min tira kan ron chuak chan chi ani ipa chanchin kan hrengai si lo nen I chanchin hi chu khwalzin kalvela tangin kan lo she thina kapu pona muchak te chi asin ti chuan a shil mol mola Hrangkapa chuan keipon kanaw te le kapa te ho kapu te ka muchak khop maya chu wanga lo zin kani alom ti chuan alo chang le ta midang po chuan unaw in muthar te chu an lom pui hle maya sang puya te po mau zol kal chu thulin anaw te horwala zui ve mai chu atum ta zoka dar zo kholam pan chuan an kal ho ta tham thama dar zo kho ko chwa chu an thlenga an than thu chol hleka an kal le ta sang puya chuan ma ashwaya khwa ami te chuan an Pasalçha ten mi kwal an ron shwai ho chu an lo mudu hle hlom maya an nula te chuan Hrangkapa mel that zia le apian thiam zia an mu chuan an enzui vonga sang puya chuan dar zolal in lam chu apan an zui zela dar zolal in an thlen chuan sang puya chuan hi kan in an hi ilu tang ati chuan Hrangkapa chuan a she thiam lo hle maya hei chulal in anilom ni an ti he ho sang puya chuan I hilal fapa kania lom nui varvara ati ta ka chuan Hrangkapa chuan she thiam main lal in lu ka puisa nga chuan a thian te nen chuan an lon chho ve ta ngala in chung an lu chuan lal le upa te an lo thu khoma lal pa Hrangkama chuan a fapa sang puya lo let le ta le mi khwal tlangwal pathum lai aron shwai ho chu a fapa chu thil om zia zotin alo bengal thuaya Hrangkapa chu a endu hle taite tinge iron le le mai ni hei khoilam mi khwal nge iron shwai ho hi ti chuan azo zui ngala sang puya te unaw zinga naw pangber zam liani chuan Hrangkapa chu mel tha ati in alo mel no hle maya a unaw pa ani ti reng a she si lo sang puyan apa hne na chuan apate afapa Hrangkapa ani thule an in ton dan te chu a shil ta veka Hrangkama chu ading hluaya kanaw fapa Hrangkapa mo ini ti pa chuan Hrangkapa chu apana akwa ngala inule ipa andam mo iming hi kan lo shelar te ania ti chuan anaw fapa chu angai na ngal hle maya lal upa te chuan hetlangwal hi mo Hrangkapa chu ti in an lo in zot sapa apalian tha apiana dikthar mai nen an soi ai ma chuan ato khir mel ti chu an mutlang ngal veka lalpa chuan sang puya hne na chuan valte inaw local thu hi pu han shilte khai ati chuan apu mutna lam chu sang puya chuan apan ngala apu po atar to ina chaklo ve hle to chu wang chuan a fapatlum ber mai sang chewa chin shiat adu sang puya chin she tura atir ta kha ani re nga sang puyan apu mulai avashil chuan muang cha nga thovin katupa chu minron mutura aron kalkaring re ngani ati chara Hrangkapan apu sang lian a mu chuan kapu ti in alo ko vata apu chuan khai katupa min mutura ilo kalhi karing re ngasin ipale inu andamem kar hlasi ipala are wang mai bok nen in khwa apen hle si in chanchin po kan hrengai hleilo khu bar chuan a han ti
Hrangkapa chuan kapu kanu le kapa te po antame alo ti vata apu chuan valte iming hi kwal thu thanga chuan kan lo she to china ipa sang se wa ani ti kan shat le ta ka chuan ipu hi kalom masin ipa adamani ti ka shat pha bok nen ka nen ilo thleng ta chu ka thla pu amwang hwaye ati chara Hrangkapa chuan kapu ka hmu chak na chu arei to alom tia alo chan pa chuan a thian te chu a hmel sha tir ngala hei hi ka thian pa ton luaya ani a chuan hei hi kan lalpa sai renga fapa sai hlira ani ati chuan pushang lian chuan khai tai te sai hlira mo ini le lung iwatileng vele ipula in min boral san tabok nen thian thatak kan ni asin le ipa tet lai te ming ti she chuak rum mai ati chuara sai hlira chuan kapu kapa pon asoya ated laya idwa theizia te min lo biak mol don nya ti in min cha asin alo ti ve boka lalpa Hrangkapa chuan khai sai hlir nangni nen chuan mi sang kan di reng hlei nem le kanaw te nen kho khata in lo om chu ka thla amwang ta hwai mai kanaw te chung kwa po ka ngai to talove alo ti chara sai hlir chuan lalpa keini po hi kan lom tak zetasin Hrangkapa te chung kwa hi kan khwa hian kan tangkai pui tak zeta Hrangkapa le ton luaya kan thian pa hi te atangin in kop chhorot kan ni a Hrangkapa nen po kan in sha chiang viawa ani omlo se kan khwa hi ding tur po om to lawang ti in Hrangkapa bula chuan alo soi ve boka sai hlira thu soi chang chuan Hrangkapa pu sang lian chu anuk te a ul ruma pushang lian chuan sai hlira hne na chuan tai te ipureng puya mintingai hle mai a katupa te nen in kop ang chia hian te achangin kan in kop rot ani a wanglai mintingai rum mai kati alo ti ve boka lalpa Hrangkapa chuan tai te inda felpot ro ukhai hei khwa thim roi chu ani to ati chuan an inda fel ve ta thwaya lal upa ho po chuan chin zai an rel zui ve ta ngala lal Hrangkapa fanu zam liani chuan a unau pa ani ti a sha chuan alo mel no chu azak ru hle a zam liani nula mel tha khwal thang pahial khop chu sai hlira chuan mel tha ati in alo en veng china zam liani mitli amit chwa in tong ta zau maya sai hlira alo mel chelem lo bok nen palian in khai khizai mai hi alo ni boxi a sanzonga chuan Hrangkapa ai pon sang zoka zam liani chuan a unau pa Hrangkapa chu mela le pian thatlama chuan tluklo ma ase sai hlira aya cha hi ala tongtlat lawani Hrangkapa chuan mami zanjia te ipe to chuan I u te anjil cham to ange zanjia sia mai to u ati chuan lalpa Hrangkapa nu puilal nu man liani chuan zanjia chu an bot sa ngal soka zanjia chu an kil tlang ta a sakhi sarep chum le mai an thar tlak sakhi sarep thlak leng serjim nam chak nen chuan puar tak chuan an eya zanjia te an puan an ei kham nu chuan Hrangkapa chuan apa Hrangkapa hne na chuan kapakham hei pol tlak thla hian nupui nei te karil ruk ve a chumi ma alo kal nge hi kan du a kan ron thleng ve ta hlol mai ani hi an ti chuan apa Hrangkapa chuan tai te ani mo chu khoilama mi nge inupui tur chule eng angkho sak nge an ni te ti chuan azota Hrangkapa chuan si puilal reng liana fanu nau pangzok ani a an khwa in run an toka tuna kan khwa mau zola an ran pem lut to a kan lalpa sai reng u hi ani a apa Hrangkapa chu athu soilai chuan alo mengbel ko ka taka kapakham lalpa reng liana chuan ipa chu min lo biak mol don nya kangai chin khop mai ti men cha takasin ati chuan lalpa Hrangkapa chuan animo taite sai hlira hi apa
reng liana chanchin chu kala so tang ka tiril ru kha ani a reng liana chu kei pon ka ngai chin re nga sin kala soi fowa tai te tunge afanu ming chule ti in azot ngala Hrangkapa chuan reng pui ani e ti in changa lalpa Hrangkapa chuan apa Hrang liana anti ti lai longa thawe reng tu hne na chuan kapa ka fa panupui nei ni chuan telve nge ka va du ve o kalte irem ti angem ti chuan apa chu adila apa Hrang liana chuan e khai ila kalpe thu thule la chak vak deuh ni ila ke po hian kalve ka chak le asin alo ti bau bawa apa in chu tia a chan ta ka chuan lalpa Hrangkapa chu alom hle maya Hrangkapa hne na chuan tai te inupui man tur zong zong ka tum fekang ka chian ka sangoi zon pui ber fanu nupuya inei don ni a aro pui thei ang perin kan lom don ani ka sechal hi in kai ho ngal buk don ania ati sak usau maya aphur hle maya Hrangkapa pu alom hle ti chu hai rual ani lo tiang hi chu abe seilova aril ruwa apu ada phalavani Hrang puyale zam liani po chuan apa lal Hrangkapa chu kal an lo dil ve ngal thwa ya Hrang puya pa chuan e khai in kal ve du anu le kan pa fa hovin kan kalang chu ati chuan an lom hle maya zante alo tlai chuan Hrangkapa chuan ka pakham zolbuk lama u Hrang puya rwal hian kan variak phei ve ange ti chuan ashila apa Hrangkapa chuan ria ve kher achu shanami heta mutna turla kan nei zawa sin ti in alo changa Hrangkapa chuan tlangwal zolbuk ria la uzong amoi la ve ti in a u Hrang puya ho chuan zolbuk riak turin an chuak ta ngala sailira le ton loya chuan lal Hrangkhaman lal meu ni si apa putar to tak za tak maya zin adil chu an ngai sangin an nun moi zia le pate an za na chu ro pui an ti hle a sailira chuan heng hi animo Hrangkapa ti in thla chon dan chu ave en ton tlak em kapa te pon an ngai nat viau na chan ni atiril rau rawa zolbuk an thlen chuan Hrang puya chuan hei mi khwal tlangwal ka ron shwaye zanjia te in phal sak ve do nem a han ti fiama wal upa pakhat hian fiam thu hian in buana an hlo chuak thin mi khwal lo riak ve du te chuan ti in alo changa Hrangkapa chuan buan tlak po kan om love a hmor tonga hian kan lo tluzal ve sham ange a han ti leta wal upa chuan kan buan chak ber hi buan phot angai ani chu alo ti a sailira chuan chuti ani zongin kalo buan ange ti chuan a pen chuak ngala darzo buan chak thom vunga chu aron pen chuak ve ngal boka aliani na thau boka sai pado phi a angrova sailira nen chuan an puana chuan an han in man ta chata sailira chu a chang jok na in pumrua a chuan atia lo hle a valrual ho chu an lo awdar dara in buan chu an chanta a in choi kan tum chuan an in el ta a an virkwal dun zak zaka sailira thei to ka achan chuan a choi kang ta zoka valrual ho chuan kutan beng hlua sailira po chu alom ve le a valrual ho chuan sailira chu chakan ti in a choi kang tamai chu makan ti le maya an kho che vela po choi kang hi an lo la om nya lo boka an a tho ni na an chan le ta a sailira chuan a choi kang le tamaya valrual ho chu an au hlua maya Hrangkapa le ton loya po an lom hle a valupa chuan e khai mauzol u nau te chu zuam ngot chi in ni don hau lo mai darzo kho che vela po choi kang tu ma an la tong hlei nem tikha chuan in ja kan rem ti ta e nui hwa chuan aron ti a sai hlira chuan a thian pa Hrangkapa chu chuang zet thian ke a in ka thian pa Hrangkapa hi achak zoka
kei chuan ane po ke eklo a han ti chuan Hrangkapa le a thian te chu an chung en lar to a Hrangkapa chak tur zia ringot chu an ngai to a sai hlira Mizo lal fapa ani an shat phei chuan an za hle a Hrangkapa Pasalțha a hming an lo shat la to tak alo di bok nem zante a rei chuan an lo an mutlang ta a Hrangkapa te po ni hni an cham hnu chuan ho chu an tum ta a Hrangpui te chuan an khoram ri thleng thla an tuma Hrangkapa chu apa Hrangkhama chuan eng emo thu a cha hnu chuan anu pui man tur te chu a hon tir teu mai boka sai hlira le ton loya po chu eng emo a hon tir ve boka zamlia ni le sai hlira po chu an lo in nel to hle maya an lo in din chil ve ran mai boka Hranglia na chuan taite phim khur takin kal ula tluang takin in thleng don nia alo ti boka Hrangkapa chuan ole kapu kalo jin le vat don nia ti aban in vai lo le sial palian tak kai chung chuan lal in tual chu an kal san ta a Hrangkapa pu Hranglia na chuan atupa chu angai hle maya amit tui atla fapa darzo khomi pui a mutu te chuan kutvain an lo thla liam ve ze boka Hrangkapa nun zia le tlom ngai zia te chu an mu in ni hni lek cham ase an lo ngai na man hle a nula te la chuan an ngai zong in engma an soingam der si lo an kal zela Hrangkapa te chuan darzo khoram ri an thlen chuan an dinga Hrangpui le anaw te nen chuan in mangcha in Hrangpui te chuan an kirsan le ta a Hrangkapa te thian thum an ho ta chu darzo lal in lampo an khwa a har hle a are ruai ni han an sha a zamlia ni le sai hlira chu an lo in nial man to bok nen Hrangkapa nu pui nei huna in hmu le nge chu in tiamin an in thla kha ani a zamlia ni chu akhwa har hle maya sai hlira la akhwa a har hle mai boka Hrangkapa te po sial kai ho an ni boka an kallam angot kha chuan an kal chak thei talova ton loya chuan sai hlira chu akha to khian zamlia ni chu adem le zau china an hlim pha phian boka Hrangkapa po alung lengin rengpui hmu hlan chu a ngak hlel to hle maya rengpui la chuan ho har te hi alo ti to hle a angai te chu a thalo hial to a zan po amutui to heklo Hrangkapa te chu ni ruk khokar konga an thang meu chuan Mizo chu an lut ve ta a Hrangkapa te khwal kal ho chu a hmuwa piang chuan an lo loma sial lian pui an kai ho bok nen sai hlira le ton loya chuan mani in lam lut masalovin Hrangkapa te in lam chu an pan masa a Hrangkapa te in an thlen chuan anu le apa te chuan an lo lom hle maya sial an kai ho bok nen an sial kai ho chu an in bul the hai ko nga chuan an thlunga alianin aki a chabok nen naupang chuan an en lai laya Hrangkapa chuan anu le pa te chu a thil hon a phora a entir ngala darbu le chhinatam takte adangte an hmu chuan Hrangche va chuan a u te du sakna a hmu chuan a lom hle maya anu pui soi hliri chu alo tre chul boka an thu tha dam hnu chuan Hrangche va chuan sai hlir le ton loya chu an thian pa an kalpuina a chuan lom thu a shil mola an ni chuan kapashang lom thu soyangai hle nem ran ngau kan zong pa lom an lo ti a lom thu soinan Hrangkapa thil hon te chu pek atuma an ni chuan ke ni po min hon tir ve alom ti in an lo la du lawa mani in lampan chuan an ho san ta a sai hlira in a thlen chuan a palal sai reng chuan taite in zin na ate in tuang mo Hrangkapa chuan a pushang la na te chu an a mu thei tak mo alo ti vata sai hlira chuan an kalna chanchin te chu kim chang takin apa chu a shil ta dapa
lal sai renga chu athu siat chuan ati lom hle maya tai te Hrangkapa pu te nen hian chung khat ang mai kan ni thina lom Hrangkapa chu lo jin mol ro se lim tak chuan alo ti swa sai lira chuan kapa hei thina te min hon ti ra ati chuan apa chu alom hle maya kapa lal Hrangkapa fanu po alo kal ve do na sin kanin kom nge hle mana ati chuan lal sai renga chuan tai te tun chum izin ho chu ni dang ang to lo mo e khai ka fa pa hi nu pui nei rual ani lo po ani to bi khleinem ti chuan a khisuka sai lira chuan ka pa mu ve ma la chai ti ve emang alo ti a an nui hak khaka sai nguri chuan an ti chu lo she thoin enge in soi ti chuan a u le apa chu alo zot chung mai boka Hrangkapan anaw thil omzia ashil chuan sai nguri po alo hlim ve hle a reng pui po a hmangai dam taka alo hole ta ka chuan a hlim le sar to a Hrangkapa chuan china a hon bok nen Hrangkapa po aleng ol lova ni te aliama an in nei ni po ni thum lo liama om to lova Hrangkapa te pon in thar lal in tia zet mai nget chatlet lot tak mai chu an sa zo dera an lo lut ngal boka an in thar chu nuaman ti hle a Hrangkapa chuan reng pui lo cheng ve to se atiril runau nawa zante alo ni chuan Hrangkapa po zolbuk kai turin a chhuaka zolbuka thlen chuan chanti nen chuan ti lai lain an ram chhuak khat ta bok nen atuk lama molom na sa tur mual koirama tumpang chal be chu an tumta a an phurtlang hle maya atuk khwa alo wara tuk chuan te an bar zo chuan Hrangkapa te chian ho po chofun akin an kim hnu chuan mual koiram lampanin an liam zui ngala dar zo lalpa Hrangkapa le afanu le afapa te a Pasalțha mi som te nen chuan mauzol ramchin an lo lut ve chia boka Hrangkapa te po mual koi chu an lut ta a tumpang nu thar chu alo phut dep dup maya an phurtlang hle a an nu thar bernia an sha chu thom dim thei ang ber chuan an chui ta ngala thui po an chui ma chuan Hrangkapa chuan tumpang phit dut chu a sheta a phim khur le zwal chuan an chui hnai ta zela tumpang chuan a chui tu te chu alo mureng to a ding chungin alo en run maya Hrangkapa ten tumpang an mu rual chuan chu tumpang chal zet mai chuan Hrangkapa te chu ron phin tumin aron lim phei ta puat maya Hrangkapa chuan in ring ru ati tuara chuti lai chuan sai hlira silai chu aron puak chhuai maya chu silai puak chuan tumpang sahuat chu a fu lo nge sai hlira chu aron phin thoi fuwa maya aki zum chuan sai hlira nak chu a thoi thisar sara sai hlira atlan pel chia chu silai apwa zui ngal chota tumpang po chu a nging loya atlu tamai lo chuan a in herem le ta ngala le a phiat tura Hrangkapa chian te chuan silai mu chu man mo tak hian an lo thun mola tumpang chu a phit duta ameng sen rung maya chuti lai chuan a lo thlona silai met puak ve mai ngai lo Pasalțha Hrangkapa silai chu aron puak ta chhuai maya tumpang chu a nging loya a ngong ru deng ke chuai silai mulu na chu twar zo taravina le ta hwal maya Hrangkapa chian te chu an lo hlau thon to nen Hrangkapa silai puak ri po chuan a thi phuzok hloma tumpang le ta hwal an mu chuan an lom hle maya tumpang chu achal hle a aki po aka masak nge tha ang ti chu an inrin siak lai laya asa chu an chan ngal soka an hota a maulom na sa tur an hon chu an lom hle maya ko chu an thlen chuan ni chu suk chen vel ani to a Hrangkapa chuan a tumpang ka lu chu tlo chanin tumpang hla do chu cham ta wanga
mual lia e luai a khan e valpan tumpang ka chai oke zantiang e kaman lave runa thangkip nan katune a chamzo chuan a silai chu a met puak ta dura a chian te chuan an silai chu an lo ka puak ve dur boka khwa ami te chuan tumpang an kap ti an shengala rol thar te chuan kot chwa chu an ron pana tumpang lu chu lian an ti in aki chu nal an ti hle a an zon talai laya khwa an lu puya Hrangkapa te in lam a chuan an ho phei ta dur maya lalpa sai reng ate po an fapa te hlotling na chu sia in Hrangkapa te in chu upa te honen an pan ve boka in an thlen chuan Hrangkapa te in a chuan an rilai laya chutia an rig lai chuan Hrang che va u dar zolal Hrangkama te chuan khochung an lo lut ve chia boka Hrangkapa te in omna te an zota an ron pan zui ve ngala in an thlen don chuan mi an lo rilai laya an ngai lam te chu a thalo mana Hrangpuya chu kalmasa in thil omzia avashia a Hrangkapan a u Hrangpuya a hmu chuan alom hle maya anu le apa chu a shil ngal thuaya apa Hrangkama te muak tur chuan in a tangin a chuak ngala a chan te chuan an zui ve boka Hrangkama te an lo thlen chuan Hrang che vale a u dar zolal pa Hrangkama chu an in kwa an hlim hle maya lal sai reng ate an lo thleng ve chia bok den Hrangkapan tumpang alo ka boksi an ri chul maya lal sai reng chuan ding na vin a khwa an lo kal du te Hrangkapa a chuan zia te apa Hrang chewa a chuan zia te chu thiam takin a soya lal Hrangkama chu alom hle maya anaw fapa chu ti taka Pasalțha huai sen chu a chuang hle a alo la shitlem em zoki alo ni a sai hlira le zam liani chu kil khat an lo chudut veran boka chen omnula te ron kalin rong an bol saka lal le upa te Hrangkapa chan te po chu Hrangkapa te ina chuan zanria chuan ei ve ngala lal reng lian na po a chan pa ber mai alo zin ti a sha chuan Hrangkapa te in lampan chuan an ron kal ve me ka Hrangkapa te in an thlen chuan lal Hrangkama le lal reng lian na chu an hanin en wanga in pan hnain in ngai ti hriat tak chuan an in kwa ta thlopa te atanga in zui unaw ang mai atang rualan ni bok nen an mitui te chu atla hiala chu zan chu hlim takin an manga reng pui le Hrangkapa po mi mit me ven tur om to lem lo bok nen sai hlira le zam lian ni po an in ngai ve to nen in si chep chuan an thu a zan te alo rei chuan an in leng te chuan chin zai an rel ta hloma Hrangkapa te chian hole a u Hrangpuya le Pasalțha te po zolbuk riak turin an chuak ve ta ngala zan chu tui takin an mutlanga atuk chu hlim takin an mangral le ta hloma ni alo rala tuk dang ang bokin mauzol khwa chu ni alo chuak le tange ya Hrangkapa le rengpui te in nei ni alo her chuak ta ni dang zong a in chu ni chuak chu amoi zo ke moti mai tur hi ani a nula le tlangwal te chu ruai boy puin an boy lai maya lal le upa te ho po Hrangkapa te in lama chuan an in kom khom lai laya deng chwa ma le siam pui ton luai le fak pui sai hlir le zam liani te an in kom khom ve lai boka zam liani chu mel tha an ti tlang hle maya reng pui a in a mel tha ti tok an oma chen khatin reng pui a mel tha zok ti an lo om boka lal Hrangkapa le a fal te chuan mauzol khwa chu nuaman ti in an nula tlangwal tlom ngai na nga zia te chu an hmu a an rual ot hle maya lal Hrangkapa chuan lal sai reng a hne na chuan sai te pa in khwa chu anuam mange in nula tlangwal te an che mu anuamin an tlom ngai bok nen ti in a fak hiala e khai Hrangpuya pa
heng te hi in fa Hrangkapa zara kan hno chua vekasin anun hi a enton tlaka kan tlangwal te po hian anun hi an zirna sa em lom ati chuan a fa Hrangkapa chu aril ru chuan a chuang hle maya tlai hun alo ni a maulom na ruai chu an kil talai laya Hrangkapa le reng pui chu hlui khata an kil dun tira maulom na ruai chu tlangin puar takin an eya mauloi alo hun chuan Hrangkapa te in lampan chuan Theiro kha aloi do ne Hrangkapa run chunga reng pui aloi do ne ti thom chu aron rita mup maya Hrangkapa pu a hel hol to hle maya an in kot an thlan chuan loi chal chuan lu a han dila lo lu dro u kan lo lo ma che u an lo ti a reng pui chu Hrangkapa chuan in chunga a kai lu ta a nau pang le rol thar ho chuan Hrangkapa run chunga reng pui aloi ta ti chuan an lo la zai rual chapa za na lo rei chuan len rual te an china Hrangkapa le reng pui chuan a voi khat nan hlim takin chu zan chu an hmang dun ta a kum alo ral le chuan Hrangkapa le reng pui chu nu pahlim tak in ngei tak ni in fapa duam tak an neya a hminga anu le apa hming choin Hrang lian puya chu an sata a hun alo kal zela fanau mal som na te bu le bal mal som na te dongin hun an hmang chho zela chung ko hlim tak an ni ta a Hrangkapa thon thu a top ta min ngai thak sak tu ti zong in chunga kan lom tak mewa kan channel min view sak chin tu te kan thon tu chiar min like saka kan channel min lo subscribe tu te in zawaya chunga kan lom ema kan thon tu chiar hun chungin kan da hun tura da lo te po kan nga a khang zonga khan min che thiama min do theina zonga kan loma thon tu thar nyen kan in hmul cheu don nya in zawain mangcha vek ule